dar riat a ri tawh a ka dawrah kan la awm a ih ka Christmas nails tur te ka ti ve a hei nalh teh mai nia umm aw chuan hei Linglingi nen hmani zanah khan ih Kolasib street food te kha kan fang kual a kan ei nual a ih kan fang chhuak vek kha kan ti mahse dawr inkhar te leh ei loh kha kan lo nei ve nel nual a chu chu zan inah hian Fang leh kan tum a, kan ei hma bak te kan kal kual leh dawn a, Kolasib-a street food te in lo thlir leh theuh dawn nia. Aw kan kal hna hmasa ber tur hi electric veng ah nia, kan veng ah nia heti lai hian ih dawr te a awm a, chutah chuan an thil siam tui tak tak te kan ei dawn a ni. Thiani pawh a lo awm hei hei keima thiannu nia hmel te hi tha set set ania thiani nge dawr hi nghahpui a ni ai nghahpui lo ve hei thil coffee te ka han in ve zual min sawm ve tur lo piang chu eng lo kal rawh hei ui arsa te engtik atangin siam tan a hei mahni lawk atang khan ka ti tan a maw hei arsa mahse kan hem lo a kan a fry a fry aw sial deuhin kan fry thung aw chuan enge thil dangin siam ui momo kha ui ui an momo hi aw tui heavy a ni mai hei hi chu heavy heavy ama siam chawp ti hian a fresh vek a ur lai saw Wow ti hian hei a thar lam vekin ti hian an siam chawp a chuan kan ei nghal thin a ni hei aw hei a nuai lai ti hian a nuai a heti lai hian hei ling hetah hi enteh sa dah hi hei hetah hian ti hian a thar vekin a siam thin a ni hei kan veng nu liau liau a nia u Mapui nia umm hmel tha teh mai nia hmel te hi eitur pawh a siam thiam momo kan lo ei ang aw arsa kha kan lo ei tel bawk ang aw arsa engzah man nge piece hnih sawmnga kan ti u tawk tawk ka duh a ni maw yes chuan coffee in tur a awm bawk a bawk a chuan kan sauce te hi sial handmade hei hi green chilli green chilli Sial deuh deuh kha. Wow sauce dang pawh a lo awm alo he tomato sauce a awm a chuan mayo eii tam tak ui tui dawn sauce chili an nei ni hi ui tui dawn tawk. Coffee ah tea hi duh coffee tea aw. Aw tea. Kei chu ka zui lo che vangin man mai in ka ei a. Aw wow coffee. Enge thil ei tur. Umm tui dawn tawp. Hei an momo hi fluffy tawp pakhat hi 20 man a nia. Sauce a zo vek tawh chuan an sauce hrang hrang kan ei bawk dawn a ni green chilli ka ei chak ber a ui tui tuk green chilli thak tha tawp. Fry, arsa fry kan ei leh dawn. A tui lutuk an arsa hi piece hnih 50 nia a lian tha bawk sia a fu tawp ka ka ei ve chak a mi Lo en char char khu. Umm kan pe ve ang kawkawi chu ka naute nia umm Umapui diar engzat thleng nge in hawn? Sawm atanga 11 hi chu kan thleng tlangpui 11 hi kan thleng tlangpui ni deuh mai. Umm a tui tawp in lo hmel hriat ve dawn a hei kan veng ania umm a awmna lai in hriat theih dan tur chu Kolasib ah electric office bulah khan a ni. Fans hi nga nia fans nei turu thei khawp mai. An hmu hle mai eng eng ti okay mi chhangchhe version Bawihte bye bye ti la oi bye bye ui va ve veng kawn che in fang ami eng eng ti ui ka duh thei e keini aw keini chu kawn chei te kan fang pah dawn a aw thil kan ei kual bawk a. Aw bye bye. Aw hei tunah hianin electric veng kawn chei kan fang pah dawn a ni kan kal rem chan lai laiin kan ti a Lingling te veng nia hei Zofudi te veng a nia ui hei mi pawn lo awm thut ui concert te lo awm nih saw a pui khawp mai electric veng chu Zofudi te veng tih takah pui khawp mai hei. Lo concert lut luih. An veng ania a zak thak lo hei. An post haih haih. Chuan James sang khatin Hmuniam hla an rawn request a, heti lai awm zawng zawng tena kan lampui a ngai dawn a ni. Aw. Hei a free in a free in coffee in tur a awm. Aw lam ang lam ang ta ta awm lovin lam zel teh ang ule. Mahni mipui kher kha kuah kher a ngai lo, mi mipui pawh kuah thei a le ta ang ta ang. A dawh nawn dawn a mi aw hei coffee coffee free a hmu a a dawh nawn dawn Zofudi thil free lawm lutuk mihring a niang ka ring. Lam hut hut mai nuam tut. Aw hei kan veng ho an nia vawiin hi zanin hi kan veng chei hawn na ania kan concert mup mup a ni kan veng mipui ho te a nuam hle a ni hei kan an chei nalh ania. Bye bye lo ti vek lo u. Lo ti lo vek khat. Bye bye lo le. Bye lo le. Lo bye bye lo le. Oh, lo bye bye lo le. Apo. Oh, lam thiam. Hei kan veng superstar Vilency i oh a zai lai kan hmu hman lo va i zai leh dawn e Leslie bye bye ti rawh le oh ti rawh pawh bye bye lo ti rawh le bye lo bye bye lo Aw hei kan veng chei kan fang zo a veng dangah kan kal leh dawn ni. Chuan street food te pawh kan ei zel dawn. Nuam ti deuhin kan kalsan a tul ta hei kan chhuahsan khitah ahh englo khawi lampang nge kha hmar veng lamah kan chho leh dawn a ni tihian electric veng atangin hmar veng lama street food awm te kan en chho leh ang eng eng te nge lo awm. Hmar veng kan chhuak chho dawn a saw hmar veng biakin mawi an chei mawi tawp kha hian ni lo. Ni lo ami tlai sawn e eitur eng nge awm ve saw hmar veng biakin An momo tui ber a a ni maw kan lo en chhin ui pakhat hi engzam an nge ui tui hmel lutuk chuan enge e heta hi alu papawr chu hei mi hei papawr e hei ang hi alu awm en thei e ui ui tui aw a thim ui tui hmel lutuk heta i chhuan hi nge. Ui teu cute lutuk Ui nuam reuh tawp in tih dan hi a rem thet thet Wow hei momo veg momo ania hei hi veg momo ani aw e a chhungah hmarcha ui tui hmel tawp hei plate khat hi sawmthum man alu papawr hi. Momo hi chu la sal tuk a han ei chhin teh le tunah leng lengin a lo try ang. Ei tak tak dawn a la sal tuk ni. Ui rimtui tuk. Rimtui maw? Kan vengah chuan maw kawn chei hawnna concert te kan nei kan electric vengah kan lam mup mup mai veng mipui ho zuk en ro nuam lutuk aw ui nuam lutuk. Helai hi Kolasib super model ka hmu fut tlat zaninah hian kan vlog na ah hian min lo eipui dawn oi ka boss pawh saw ka boss nen ka hmu tlat mai min lo eipui a ngai ania lo ka rah u. Hei alu papawr te momo te hei a dang an dah belh leh zel a an siam thar hlim ho Kolasib tlangval chhe lo mi tena an star rawn chuan heti lai mi chu ka boss a ni tiraw aw. Aw tui ti em ling. Aw tui rap lak. Thil ti kha chu sawi lo tur. Ka sawi thei lo hei momo a sa lutuk a ka la nghak a ka ei tawh dawn a ni. Sa tel si lo sarim a van nam em em. Sarim nam a siam dan a thiam sa tel miah lo. Hei veg momo ni pakhat cheng sawm an nia. A zawr tu nu kha vai vai lo ti dan. Heti lai hmunah hian pakora te eng nge kha a dang kha. Pudding te. Pudding te an siam thin a zan in hi chu hei a hming mai mai in an lo inhawng a an ti hman lo va mahse hei momo te chuan ih alu papawr te a awm a urlawk zanah hetiang lai hi an inhawng leh dawn ni inhriat duh chuan umm chuan hei kan ei zo ang a hmun dangah kan kal leh dawn a ni umm. Hetiang lai hianin ahh biakin atang khan tlemin kan phei leh hret ang a. Chuanin Hei speed breaker bulah. Hetiang lai hi hei BJJ electrical chu nia hemi opposite ah chiah khanin spiral potato an lo siam a. Mi lian tha thei em kan na hi. Tiang lai hi chu nghah cheu cheu ngai lo nghah rei viau ngai lo kha in duh chuan hmar veng bulah kal tur hmar veng biak in bulah. Pakhat hi engzam an nge 20 ui tah hian na tlawm aw in hriat duh chuan hei hei hi spiral potato 20 maw. Tui em? Danglamna awm em? A danglamna awm em em lo ka tia mahse hei hi chu hei pawh ram tha ram pawh 20 man a nia tiang lai ni. A danglamna a awm lo 20 man hei hi. A danglamna chu hei te 20 man. Hai ve rawh. Kan ko lak ve che. Tui em? Ram tha an hei a pan tha bik tuk. Tiraw aw chu chu male sawi ka tum. Chuvang chuan a pan avang hian a ram bik in ka hria. Tui tiraw? Ka pi an in in a ni nghal a mi? E hei an in kawtah an siam nghal a rem em em a ni. In lo hre ve theuh dawn nia. Khan ahh spiral potato kan ei na atangin kan chhuak leh chiah a khawiah nge kan kal leh dawn ling Venglaiah kan hrut phei leh dawn ni kan la ei lo na lai ho Banglakawn bazar ah hianin thu khan lo awm ve hlauh a tah hianin kan kal leh dawn ni Venglai kan ti tak na a Banglakawn ah thu kan hmuh vangin. Ui khu en teh a pan tawp a ti an tih dan vel khu heti lai chu dan dang engzam a ni e a ke hi chuan hei hi momo mi kan a hawn thei em hei pakhat cheng sawm an ani mahse ar ke kan ei ang ar ke pahnih Ar ke hi tui ti lak lo tlat mahni zan a ei chang khan tui ka ti la tui ka ti thin lutuk a ka ei tawh ngai lo a ar ke bi dam maw Hei a hnungah in thutna a awm nghal a rem tawp teh lai chu. Ui ui min bawk sik dawn nih chu e ui kan van lawm chiang aw ui ha bawk sik te zanin chu kan van nei khawp mai kan ei nghal ange a tih sar sar hi tam hetah tomato an lo hei tomato ni lo hmarcha sauce ui an siam chawp aw. Ui ha van chhawm tha hei heta hi tomato ketchup a awm bawk a mahse kan ei lo mai ang kha kha chu. No. Ni maw? Ka van lawm. Ni a, oi ka van lawm. Ai a te IG te hi nei no te naupang hian in tian an lo khawih ta net pek hi an en zo zung zung ta IG i data off lo chuan hriam IG luh duh phei chuan heta en duh phei chuan maw data ka off sak ziah. Ka van lawm che i van Kei chu kan fel alawm thenawm hlui te kha i ni tlat. Tu chu naupang lai atanga inkhua te lem. Puri ka hmuh hi chuanin naupang Sunday school kha pui dawn a bang sa sawi tawh. Nuam a ka lo. Ani mang tha tha aw. Thil khi tla zawi zawi min lo en. Hei balkawn ah hian art ke hi a free in min free a ni. A free in a free min ei tir a ni kan lawm tawp hei art ke hi tunlai chu free ka ti thar a. A free in an free hnap. Tui ti em? Ei ngai lo em? Ei ve ngai tho e, ei ngai lutuk lo mahse. Tui ti lo art ke hi. A Korean tawp art ke. Ei leh rawh pakhat hi chu. Ei tawp pahnih. Ni. Ni ei hman a. Ti rawh. Nge an van lo dah hnem em em. Pali min pe. Ei leh rawh. Hei heti lai hmunah hian dar sawm te sawm pakhat thleng te an awm thin a an arsa hem dan hi hei a awm tih hi style tawp a phek thler ang kha tui ngawt ang a tui ka ring. Hei sawtah pawh sawn tlangval ho in momo an lo ei a hei kan lawm hle a ni hei a free na ke min lo ei tir a a tui tawp a ni mai a ke kha in lo hre ve dawn nia hei tel lai hi Banglakown bazar hetah hmar ve an hem tui ber maw ka ring kei pawn tui ka ti a ke pawh kha tui ka ti tawp chuvang chuan in lo hmel awi. Khawi cheng nge in rawn kal? New Diakon cheng maw? New Diakon cheng hetah an rawn kal pel vek ui eitur tam tak karah khan tiang lai ah hian an rawn pan vang vang a ni. Ani bye bye u aw Zote. Tunah hianin Banglakown cheng khanin kan chhuak chiah a, veng laiah ih kan kal leh dawn a ni. Mahni ah khanin kan lo ti lang thuak tawh a mahse tah khanin kan ei ve lo a. Lingling in ah ka ti Zofoodie te gym hnuaiah kan kal dawn a ni Zofoodie te gym hnuaiah khanin eitur tui deuh deuh a tam lutuk an ti a aw hei tiang lai hi hei veng lai an lo chei a nih hi Disco tawp Disco ka thil chei laklawh lai lai thil chei te kha hmuh kha ngai leh rih a hei veng lai bazar ah pawh Chua aw van tir koh te aw hei linglingi te ah linglingi ka ti ve zofoodie te gym hnuaiah kan kal dawn a ni eitur kan en ang eng nge an neih kan thleng a ui min tam lutuk an la awm thup mai hawi. Sausage, momo, crispy chicken, capsicum, chicken egg roll. Kan hawng chin dawn. Aw kan hawng chin dawn. Ui ui hei cheese sausage a nih hi. Hei pork. Chuan hei chu hem kha nia. Hei hi chicken roll. Engzah man nge chicken roll hi? Pakhat sawmnga chuan i englo hi cheese sausage sawmhnih pork pawh sawmhnih tho. Pork sawmthum a nia. Capsicum sawmhnih nia maw? Aw. Cha hei hi sawmnga crispy pakhat sawmnga. Aw momo pawh awm saw saw ta saw momo saw eng momo nge? Hei hi chicken momo. Chicken momo. Cheese cheese. Helam khawi ei ve chak le rawh. Cheese sausage sawmhnih man. YouTube lamah zawk. Ui pork hi chu tui tiraw. YouTube channel pe nei tho a. Umm lo subscribe ve dawn nia aw. Hei chu ka subscribe tawh a. Ani maw? Hei van lawm ang. Ka subscribe vek. An momo tui tuk. Tui tawk momo hi ka duh chi tak kai chu. Kan lo puar a in bat mai. Tiam ling a tui hlawm tiraw a ti lai hmun hi kan gym hnuai ania in lo hmelhriat ve dawn nia veng laia an thil neih te pawh hi tui tawp thil an nei tam tawp tiraw tah hi chuan hei duhthlan tur a tam aw duhthlan tur tam tawp umm helai hmun hi Mapuia glass house. Fanai fast food tih nia aw in lo hmelhriat ve dawn a ni bye bye aw. Tunah hianin hashtag patisserie ah kan kal dawn a ni lam no lutuk hashtag patisserie ah kan kal dawn a ni hei hi dawr thar a nia M K opticals ah hian a bul maiah an awm a oi. Shai hi. Hei chu lang ve duh lo a lu chauh a lang kan ti lang ang. Celeb life thlan lak pui dawn. Zan inah hian thlalak pui tu pahnih a nei tawh a ni. Aw hei hetah pakhat a nia khitah pakhat zan a chhuah apiangin thlalak pui tu hi lo nei ve ziah thin lo. Hashtag hashtag patisserie ah hian nula hruai zelin min kalpui dawn a ni. Ui hei latte a awm a cappuccino americano espresso ah tam lutuk aw hei hei tur kan en lawk ang green tea a coffee chu ka in leh lo a ni maw hei thil ei tur a lo zo a lo zo duak tawh a nih hi kan van van duai nga tinge A ngai dawr maw hei hi ui van lawm awm em em dawr te i lo siam tawh a an le clear si tui ka ti tawp a maw chuan a dang chu ka la ei lo. Shai in chak tawh em? Ui in chak tawh lutuk. Hei an dawr pawh hi a rim hi a coffee rim tui a coffee hi aw an dawr rim hi a rim tui tawp. Thank you tawp aw. Chuan enge a nuam i ti em dawr te hi? Aw. Hetiang dawr hi Kolasib ah awm hi hei keimahni Diakon mi te tan bik hianin a nuam. Awi awm lo e keini tan pawn nuam ve tho lo. Veng veng hrang hrang tan Kolasib tan hian tiang dawr a awm hi kan van nei. Hei aw cafe hemi hi cafe dawr thar ania Kolasib ah zan lamah pawh an inhawng a chhunah pawh an inhawng a chuan ih beverage pawh an nei tui tawp a chuan hei pastry pawh an nei tui tawp a in lo hmelhriat ve dawn nia hei hi a ih. A neitupa hi chhe lo em em a nula te tan phei chuan hnathawk lai te hi kan ti lang lawk ang. Instagram ah pawh khan anmahni dawr hian page an nei a kha kha a follow theih bawk a. Page an nei hei hashtag patisserie tih a ni. Hei kan eitur te a rawn thleng tawh ui ha hei cute tawp a ni mai latte ania hetain. Green tea nia green tea hi engzah man nge kha sawmthum eh sawmhnih green tea sawmhnih man nia chuan hei hi americano nia hei hi engzah man nge sawmriat chuan matcha matcha engzah man nge za chuan kei chu latte hei hi cheng za sawmhnih man a ni ka in tur hi a sial ber ka hei zo foodie tih min ziah sak bawk a chuan an eclair si tui tak a chhungah custard an hmangin ka hria a ka hriat sual loh chuan ih aw a ni chuan. A tui ka ti tawp bawk. Hei ah tui dawn tawp e ui min ti Khatiang kha a tel lo chuan a dik thei lo a ni lo a ni lo a ni mai. An sual maw hei ti maw leh nghal ringawt mahse aw kha kha chu keimah ka nihna lanna a ni tunah kan lo in cheers ngawt aw heti zawk hian ngaw rawh lawk. Aw kan in cheers dawn ni. Aw. One, two, three. Thutheng. Tui tak an la te hi hangin an rawn chhawp a hei chini duh chuan mahni na inpawlh thei a ka duh tak a ti tunah chuan a thlum ka mamawh rih lo va chuan an eclairs tui em em mai kan ei bawk dawn a ni. Barlei duh muk a. Kan veng kan veng tlangval ho. Ani clears tui deuh chu ei ve theih daih. Aw ei rawh ei rawh. No. Hei tui ti dawn tak link try teh. Nice top. Hei kan in zo diam a matcha hi tui an ti em em a aw a zawng chhang chhang thlak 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 a zawng chhang thlak a zawng chhang thlak a ni lo mi a zawng chhang thlak thlak. Thlak a dik tak thlak tlak ka hria ui ka kut nen rem zia hi ui ka kut tin nen rem zia hi ui thlak an la deng ti hian hei kan ei zo tawh a kan thil ei te zingah hian zing lamah a inhawng lo a dar hnih atangin an inhawng a in lo hre ve dawn nia. Ih birthday cake te wedding cake te chi hrang hrang a nei tupa hi haw hmain kan focus leh lawk ang aw. Diakkawn square ah kan chhuk thla a hei lo chei nasa tawh mai mawi siau siau hei tree te pawh hi an vet mawi vel a ni e. Tunah hianin englo hashtag patisserie atang khanin kan chhuak chiah a khuangpui lam lamah kan kal leh dawn a ni hei tiang lai hi chu kan fan tawhna hnu kha nia saw saw tiang lai te saw kan kal tawhna hnu kha nia hei hetlai pawh khuangpui lam lamah kan go vang vang ang Kolasib view Kolasib view. Kolasib view ka la a ni e nuam ve tawl tuk hei. Wow we cute top. Hei arsa hemna kan thleng dawn ni. Kan lo ei dawn. Arsa lo hem sar sar a ui an dawr a hmun hi nuam Bethlehem take away a ni ui cute tawp an ti a thutna hmun te saw hei a hmun hma hi nuam tawp a ni mai aw aw sawtah pawh sawn ui Bethlehem bawngin aw Bethlehem bawngin tlawm ah atang hian ka la mai ang rawh. Janet hi from chhun lama architect chu zan lama Bethlehem a nih chu a tui dawn lutuk a arsa hem hi hei a hmun hi in hriat theih dan tur chuan saw saw ti lai saw ih coffee in na khuangpui lam coffee in na kha ania a opposite ah chiah khan a awm a ni Bethlehem arsa a lo thleng ta hei aw hei heti lai hian kan nula ten an la leh bawk dawn a umm. Enge aw Bethlehem arsa chu hmel tha in ti em? Sen lut hei a tui hmel sen deuh thap mai. Sawmnga chuan a lian tha khawp mai. Ni aw Bethlehem arsa. Bethlehem ka tel char char. Aw Bethlehem arsa chu tui hle mai ling. Tui khawp mai. Tlawm bawk si, a lian bawk si. A rawh tu nuin a zir bawk a, thiam khawp mai, tui khawp mai. Architect bakah arsa rawh hlek in a thiam vek. Aw hei khuangpui lam atang khanin kan haw a, khati zawng kha zan in atana kan vlog theih chu a ni a. Ih hmuhnawm in lo tih ngei kan beisei a chuanin vlog leh ah kan inhmu leh theuh dawn nia in vaiin Christmas chi bei vek ule Christmas nuam deuhin in lo hmang dawn a nia bye bye vek u.